Tunlai khawvelin a buaipui thu pawimawh em em kan hriat tlanglawn chu dam khawchhuah, dam khawchhuak tura beih hi a ni. Kan thenawm ramri rawn kanin raltlan an rawn lut suau suau a, tin kan sawi leh sawi hnu khawvelin kan thlir thup chu Ukraine ramah indona avangin mahni in leh lo an ngainat tak tak tlansanin dam khawchhuak turin khawvel hmun hrang hrangah an darh chum chum a. Tin, nun khawchhuah inbeiseiin ram ropui leh hausa ah a dik a dawk thlu lovin rem leh rem lovin an tlan lut sup sup bawk a ni. Chutiang khawvelah chuan zanin kan thupui pathumnaah hian nung tura tlan chhuah tih thupuiah ka rawn thlang a, kan innghahna tur Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u. Korin thawnkhat bung sawm chang 13, Korinth khuamite hnena lehkhathawn pakhatna bung sawm chang 13, Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng in chungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tuah phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Genesis bung 19 chang 17. Tin heti hi a nia, pawn an hruai chhuah hnu chuan i nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te, a kohhran ho tan a tharin mal min sawm sak leh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Kan Pa duh tak, vana mi, zaninah kan beisei, kan duh angin, Ramhlun Kohhrana i hminga crusade kan neih dalna leh harsatna tam tak min ti bahlah thei laka humhim a awmin a zan thumna kan lo chhunzawm leh thei ta a, kan va lawm tak em. Lalpa mihring chakna a thleng kan ni lova, i hruaina, i malsawmna kan dawn a ni tih kan hria a, Kan lawm em em a, kan Pathian duh tak lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Thlarau Thianghlimin Lalpa min ti fing ang che. Boralna hmuna Lalpa muang taka awm, khawvel nawmna ina a awih mut, thlamuang ang reng taka philina chang pawh hre lo te kan awm palh thei. Lalpa khawngaih takin Thlarau Thianghlimin min ti fing la. Nung tura tlan chhuak thei turin zaninah hian kan zaiin min pui ang che. Nunna, nunna tia a tul chuan beng hup a, a tul chuan maimit chhing a, Lalpa nangma min pek nunna kan dah hlut thiam ber theihna tura Thlarau Thianghlima min zirtirtu atan i thuchah kan puan chhuah tur te mal min sawmsak leh turin i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Thupui lar tak a ni a, kei tak ngial pawh hian kum eng emaw atang khan he thupui hi ka sawi ve zeuh zeuh thin a, sawi dan hrang hrang pawh a awm thei a, tunlai hian thupui pawimawh leh zual a ni ten ka hria a, thalai zingah phei chuan a rem angin ka sawi ka sawi ve thin a ni. I nunna turin tlan chhuak rawh. Thuhmahruai kan sawi kha hre reng ila, tunah hian kan sawi tak ang khan ral tlan hian an pi leh pu te atanga an luah, an hmun, an ngainat kha an thlahlel ve sin. An huan thlai te, an in leh lo te, an nu leh pa an hmangaih an dawm hlumna, an run in te kha an ngai ngawih ngawih a ni. Amaherawh chu Thih hlauh awmah an awm avangin nung turin foreign-ah ramrian kan a. A chang chuan enge an tawn tur pawh hriat lovin arkhaw thim daiin hma lamah enge awm dawn tih pawh hre lovin nun humhim nan tunah hian khawvel hi kan phili kan buai sup sup mai a ni. Chutih lai chuan zaninah hian kawng hnih a thil sawi theih a, a phirin sermon pahnih pawh a sawi theih awm e. Amaherawhchu vawi khatah kan sawi dawn a ni a. Ni e, tunah hian a hun lova thih theihna a tam hle. Nung tura tlan chhuahsan tur kan nei ang. Chutih mek lai chuan a pawi zawk thlarau lam thih hnihna a min barh lut ngei ngei tur hlauhawm zingah tunah hian kan la thu ni thei. Nung tura tlan chhuah a pawimawh a ni tih kha. Hemi thu ka sawi dawn hian a point pakhatna atana kan hman duh chu nun hlut zia hi ngaihtuah teh tih hi a ni. Nung tura tlan chhuak duh tur hian nun hlut zia kan hriat phawt loh chuan thil dang ngaihpawimawh zawk kan neih chuan tlan chhuah a har khawp, tlan chhuah duh hi a har khawp nia. Zaninah hian nun hlut zia i ngaihtuah hmasa ber teh ang. A chang chuan ka ngaihtuah thin, tunah hian hei tunlai tawngin suicide an tia, suicide commit te an tia, A tleirawl tawngkam takin chho zawnga necktie awrh te an ti mai a, a inawhhlum kan tih te, inchung sang atanga zuan thlak te, nun ning heng a rilru chi aina leh phur rit phurh an ti a, enge depression an ti em a ni. Khatiang ang velina a bual avanga nun lak duh mai han awm ang chi te hi a awm ta a, chung zawng zawng pawh chu nun hlut zia kan hriat loh vang a ni. Zaninah hian a lehlam zawngin sawi dawn ila, sawi tur tam takah a awm thei a, kan ngaihtuah zui atan Pathian chauhin a pek theih nun hlut zia hi ngaihtuah thar leh ila. Khawvel hi Lal Isua lo kal chhan pawh kha nun pe turin engtinge tih kha khawvela lo kal chhan a sawi khan Setana lo kal chhan an sawi hmasa te te a. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan Johana bung sawmah khan kan hmu a, tam tak nun an neih nan a lo kal ka ni. Nun hi kan Pathian hian a ngaihlu em em a ni. Tin Kohhran pawh hian a ngaihlu a ni. Tin mihring pawh hian kan ngaihlu a ni tih kha tleirawl naupangte khan lo hre leh teh u. Kan taksa peng part pakhat dik lo siam tha tura maw damdawi in lianah sum nuai tam tak senga repair dan a awm lawm ni tia kan phi nasat zia te hi ngaihtuah teh. Nun hlut zia hi zaninah hian i ngaihtuah ang. Tikhan kan ngaihtuah chhunzawm anga amaherawh chu a pawimawh ber hi chu Bible a ni leh thin a. Bible hi rawn lawk ang. Bible hian nun hi a ngai pawimawh. I nun hi kan nun loh hi a hlau lutuk a, nun hi an ngai pawimawh khawp a. Lo ngaithla ang aw. A chang chuan a extreme lutuk a, a ti lutuk lo maw te pawhin lo ti ve mai thei. Amaherawh chu kan hriat sa mah ni se zanin chu insawi nawn leh teh ang. Engtinge tih kha Lal Isua'n Mathaia bung 16 chang 26 ah khan, Hei sum te, hmelthat te, lar te, maw pawisa te, tin ah thil mawi te kan duh em em mai a ni, thil changkang te kan duh em em mai a. Amaherawh chu chung zawng zawng chu Lal Isua hian a lo hria a ni ang. Mathaia bung 16 chang 26 ah khan engtinge tih kha, Miin khawvel hi a pumin nei sela, A nun chan si sela atan enge sawt ang tih te hi an dik khawp a. Tunah hian entir nan thalai ho khan in zin chakna ber nia ka rin chu khawthlang lam ni lovin khawchhak lamah tute hnenah Taeyong a te. Tunah hian ni e in kal ang Lengpui atangin direct flight a awm dawn Seoul ah in chho ang ti ta se in phur ang chu maw? Chutah ah enge ni ah Korean pavalai an ti mai ni eh sorry in lo huang tih chu ka hlau va NCT i leh enge army ho te khan in lo thik eng em ka hre lo va umm Jungkook a nen in inhmu dawn maw tikhan an shooting ah in tel ve dawn te an ti in phur em em a ni tikhan in tunah hian in ti kha kha mi thil ti thei tu en emaw entir nan nizan a kan sawi enge ni Elon Musk a khan in ka sponsor ang che rawn ti ta a ni. In phur hle ang, in duh hle ang, oi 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 zan in mut thei lo ang. Amaherawh chu in kal anga Khitah Korea rama an airport in thlen veleh an rek hlum ang che. Ti ta se, enge sawtna? Zaninah hian sum leh pai uma inkhawm hman lo te, sum leh pai uma a dik lo deuh kan lak duh avanga piang thar duh lo te, tin mipat hmeichhiatna nawm duh lua tuk avanga lak loh maw to loh hlauh lutuk avanga Krista hnawltu te u zaninah hian Aw mia, zaninah hian i nun nan laksak dawn che. Lal Isua te khin tute ka hre reng ila, nun hi a awm lo chuan khawvel hian engmah awmzia nei lo tih hi hre thar leh ang. Chutiang ang khawpa a hlutna hre tura min duh avangin Lal Isua hian miin khawvel hi a pum in nei se tiraw? A, ka tawngtu huat thu suah cheng nuai 23 avanga Nge ni, tu mitmei mah Pathian mitmei pawh veng zo lo a kan han ti thin te hi chu a âthlâk lutuk. Tin, ka tawngtu huat thu suah Aizawla hmel tha ber pawh ni lo, Ramhlun venga tlangval pian tha ber pawh ni lo lehnghal in a duh duh a min han chaih vel a, min siamtu Pathian hre lova duh thlanna dik lo kan han thlang tlat mai te hi maw a âthlâk lutuk. A chang chuan telephone te pawh i ka dawng ve thin, a chang chuan hmaichhanah te pawh kan inkawm thin. Zaninah hian mi pakhat avanga nunna lak mai duh khawpa beidawng an han awm thin te hi a pawi lutuk. Nun hlut zia zaninah hian i hre thar ang. Kan Lal Isuan khawvelah hian miin a nun a chan chuan a pumin khawvel hi a nei pawhin a tan awmzia a nei lo a tih kha sawi chip chiar leh deuh teh ang. I sawi zel ang aw, Mathai bung 18 kha i kai chho vang, a hma mi kha bung 16 a nia, bung 18 chang riat ah engtin nge tih kha? Tin, i kutin emaw, i kein emaw a tih tluk che chuan engtin nge tih? A, kan peh hel lawk, inkuangkuah daih rawh a ti em? A, sawi uar ka duh ti lo. I kein a tih tluk dawn te chuan thu mai rawh a ti em? Umm, ti lo. Kan Bible hi zaninah hian inhriatsa, kan hriatsa kha i ngaihtuah nawn leh teh ang. Kan Pathian hian thahnem a va ngai em? Engtin nge tih kha? I kutin a tih tluk dawn te chuan inkuangkuah rawh a ti lo, i kut kha tikhan ti daih rawh a ti lo, engtin nge tih kha? Tan la, a rapthlak asin, tan la, paih rawh. I kein a tih tluk dawn te chuan, engtin nge tih? Tan la. Lal Isua thurawn hi a rapthlak ang reng deuh asin, tan la pai rawh. Engtinge tih kha? Kut ke kimin ka khaikhawm mai ang. Kut ke kima hrem hmuna ka lai chuan piang sualin emaw, ke baiin emaw, vanrama i lui tan a tha zawk a tih te hi zaninah hian a tak tak a apply dawn ni ta sela a tha tho asin. Kohhran hian ke tanna khawl kan nei mai dawn em ni? E, a rapthlak. Lal Isua zirtirna a ni tlat. Kha kha mahse, zanin chu kan tum ber chu ni hauh lo. A nih leh zaninah hian kan Kohhran upa te hian kan kut hi tan ta sela maw? I duhthlanna ngeia i injection leh ai chuan i duhthlanna ngeia khawiah emaw zu hmun sa hmunah i ngeih loh leh i thlarau nun tichautu leh Hrem hmuna i kal theihna tur atana i ke ngal lutuk, ngal chak lutuk a te kha tan la pai rawh tiin thurawn min pe a, chutiang khawp chuan kan Lal Isua hian nun hi a ngai hlu asin. Ka sawi zel dawn. Engtin maw? Changkua kan chhiar chuan heti hian a ti leh, Tin, i mitin a tih tluk dawn che chuan entinge tih mai mi chhing rawh a ti em? Ti lo. A, ka sawi ka pe he leh lawk a in hre sa vek. Naupang te khan lo en ro le. I mitin a tih tluk dawn che chuan arpui mit men rawh a ti em? Ti lo. Engtinge tih? I mitin a tih tluk dawn che chuan kher chhuak la pai rawh. Engvang nge nun hi a hlu lutuk? I mitin a tu tluk dawn che chuan kher chhuak la paih daih rawh. Mit khing hnih neia Gehenna-ah meipui zingah hrem hmuna paih ai chuan mit del, mit khing dela vanrama i luh kha atana tha zawk a ti. Aw naute u, kher tak tak zaninah hian kan sawi lo, tan tak tak kan sawi lo. Amaherawh chu a chang chuan ka ngaihtuah thin. A chang hi chuan tam tak hi chu kher chhuah tak tak zawka tha tur te hi kan awm em aw ka ti maw HD lutuk a HD kha eng tihna mai eng tihna mah ni lo a hawk dak tihna mai nia en lo tur en tral mai. Tunah hian hei tunah hian electronic media chak lutuk maw kan sawi kan sawi leh thin a sawi leh sawi hnu social media chak lutuk avangin hmu lo tur kan hmu tam lutuk a kan inveng lo a chu chuan Kristian nunah min ti nghet hlei thei lo va chuvang chuan zaninah hian ka thahnem ngaihthiam danin unau duh tak i nunna turin tlan chhuak rawh i mit te kha ren rawh thalai tu in mit te kha ren rawh u Thu tha chhiar nan ni lo thil ho mai mai maw hei i eng nge maw eng kan smart phone leh gadgets nge tablet, ipad thil chi hrang hrang leh TV leh computer en nana kan hmang rim lutuk te hi maw a uiawm lutuk. Zaninah hian a han sawi ka va chak em. Sermon inbuatsaihna atana darkar thum vel computer monitor hma kan awm chuan lu hai chhulh mai chutiang chuan mit uiawm zia te hi ka hre tawh a. Zaninah hian ho mai mai anga ti nge maw kan tih leh tih te hi ho u kan nunna turin nunna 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 tiin ho u tlan chhuak turin inbuatsaih teh ang. Lalpa leh a Kohhran, Krista leh a ram tana chak leh zual ke kan pen theihna turin tul lo laka ta hi mitmu kher chhuah ngai lovin kan nunna turin i maimi chhing teh ang. Kan nunna turin kan ke te hi kawng dik lamah zawh tir teh ang. Kan nunna turin kan kut te hi a ni lo lamah ni lovin a ni lamah phar ila, chutiang ang tura tan tak tak, kher chhuah tak tak lam ni lovin nun hlut zia Lal Isuan a sawi na a nih hi. A pawimawh lutuk. Lal Isua tel lo chuan Krista a siamtu fakna atan, a siamtu duhzawng tihna atana kut te, aw te kan engkim hi pe turin min duh a. Chutiang tur chuan zaninah hian Kristian nuna harsatna kan neih tam tak laka ta tlan chhuak turin kan insawm dawn a ni. Kan taksa leh thlarau a pawimawh ve ve zaninah hian sawi tur a tam lutuk. Unaute u. Nichina kan sawi tak ang khan hemi a thlarau nun teh ngun lo zawng pawh hian nunna tur atana tlan chhuah na tur hi a pawimawh. Chhungkaw keh tep zaninah hian kan awm mai thei. Kan keh lohna turin kan chhungkua kan dam khaw chhuah nan kan fa ten kum tam tak a pa tih tur an neih theihna turin zaninah hian nung tura tlan chhuah mamawh kan awm ka ring. Tam tak chu a nu tih a inthlahrung lova, keimahni aw nem englai pawh an hmuh theihna turin chhungkaw keh lek lek karah hian kan nunna tur atana zaninah hian a then chu about turn in kawng dik zawh tura tlan chhuah mamawh kan awm ka rin avangin he thuchhah hi Lalpan min pe niin ka hria. Chuvang chuan zaninah hian mahni hmazawn theuhah i nunna turin tlan chhuak rawh tih kha i lo zir ang. Ka sawi tak ang khanin Taksa thil tak pawh hian ei leh in tlansan tur tam tak kan nei ang. Tunlaiah chuan hei stroke an tih te leh thih thut thut tam tak a awm. Nizana kan a zan tan tir a ka seng deuh khanin awih tur nge awih lo tur thu tam tak a awm. Amaherawhchu chu chiang tak chu kan hre reng. Kan ngeih lo kan ei a, kan ngeih lo kan en a, kan ngeih lo kan khawih a, kan ngeih lohna hmun kan kal avangin tunah hian a thlarau lam nun leh vanram chu la sei rih lo pawh ni ila khawvel thilah pawh chhungkaw keh lek lek, mahni taksa tan pawh a tha lo thihpui lek lek tam tak kan awm tawh hi ho u nunna hi Lalpa siam a ni a, sawrkar chak leh doctor thiam te siam hi ni lova kan Pathian min pek a ni a ho u zaninah hian a thlarau ngun sawi hmain kan am lawk ange a tak taka kan taksa pawh hi kan dam rei theih nan Pathian tana rawng kan bawl rei theih nan Ramhlun Kohhran hian maw mi leh sa Pathian rawngbâwl tur a neih that leh zual theihna turin kan taksa ngei pawh hi kan dam khawchhuahna turin inbei teh ang maw? Tirhkoh Paul an ti nge tih kha chuvang chuan ka taksa hi ka ti chhel a, engtinge tih kha boruak mai ni lovin hnek lovin ka taksa hi keimah leh keimah hi ka inhnek thin a tihna chhan kha a indiscipline a. A nunna turin a tlan chhuak a, ei loh tur lakah a insum a, Tih lo tur lakah a insum a, zaninah hian a sei tur a tam lutuk. Hei junk food kan tih te, a nge ni sikhar an tia mi, a thil chi hrang hrang ei lo tur a a tul lo zawk kan hmawm nasa lutuk avanga pumpui ulcer leh khang zawng zawng a medical science lam atanga sawi dawn pawh sawi tur tam lutuk tlan chhuah san tur kan nei hi zaninah hian Kohhran ho hian he thupui zan khat chauh kan zir tur atang hian i ngaihtuah chhunzawm ang u tih kha tawi tein kan sawi hmasa lawk duh a ni. A hmasa lawk duh kan tih khan a rap thlak lutuk lo ang. I a la rei a rei dawn tihna a ni lo a nia. A dawt leh a ka sawi tum kan thupui ah tak lut ta ila kan thupui kha hei hi a ni. I nuna turin tlan chhuak rawh tih kha tunlai chu heti hian ka rilru a awm a. Lota hnena vantirhkoh te thusawi kha a nia. Hei keimahni thawh chhuah a ni lo tih leh keimahni tih tur a ni tih inhnial theihna te hi lai hian ramri fel tak a awm a ni. Sodom khua a boral dawn a, Pathianin a hmangaih Lota leh a chhungte chhan chhuah a duh a, anmahni pawh ina an tih theih loh khawngaihna a chhandamna a rawn pe a. Vantirhkoh te an lo kal a, Lota leh a chhungte chu an zakah an rawn kai a, chu tichuan an rawn kai hlawk hlawk mai a, an rawn tanpui a, anmahni pawn an tlan chhuak thiam lo a ni maithei. Amaherawh chu hetah hian engtin nge kan hmuh kha? Dai pawnah, Sodom khaw dai pawnah an hnutchhiah a, chutah chuan tih tur a pe ta a ni. Lalpan rem a tih chuan kan la sawi zel dawn a, zaninah hian chhandamna zawng kan awm mai thei a, tunah hian i rinna i dampui mai thei turin nizanah kan sawi tawh. Hlim taka i Pathian i tawh theihna turin, Beramno thisen a insuk faina turin Kalvari tlangah i tan Kristan a tuarsak tawh che a. Chu chu keimahnia kan thawh chhuah theih loh kha a ni a. Tichuan, chutah chuan Lota te pawh Pathian kut chakin a rawn a rawn chawi ta a, anmahni tih theih loh ang te pawn an sawi ta ila. Amaherawh chu pawimawh ta em em chu, Kan Mizoram Kristian nunin a kan mamawh lai tak chu hei hi niin ka hria. Pianthar dan kan thiam, a kal zui dan ah kan buai thin. Maw? Tin, chhandamna chan dan kan thiam, a vawn nun lamah hian kan buai thin. Chu tak chu zaninah hian han sawi uar deuh ka tum dawn a ni. I nunna turin tlan chhuak rawh an tih hi chu Vantirhkoh te chuan dai pawnah chuan an dah ta a, tah chuan an i an chawi tawh lo. An chawi tawh lo, lo hre ro u. Kan rin ve lam a ni lo tih te hi ti mai mai. Han ti tak tak dawn ula kal ngaihna in hre miah lo vang. Sim thei kan ni lo tih te hi ti mai mai. Thlarau Thianghlim zarah nang leh kei hian kan duh thlan nang ngeiin zaninah hian i ti tan nghal thei a ni. Chumi ti tur chuan thupek an pe a, tin Lota leh chhungte hnenah chuan engtinge tih kha? Vantirhkoh te chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh, a ti ta a ni. Chu tak chu zaninah hian i ti thei. Zan hmasa berah in hnena a sawi apiang chu ti zel ang che u. A sawi apiang chu ti zel ang che u. Khawngaih takin tunah hian nia sawi kual vak lo vang, tawi tek tawkin sawi ang. Tunah hian tlan chhuah san tur nangmah khan i inhriain ka ring. Zu in thin chuan eng emawni danglam vak tum lo la, i nunna turin tunah khan tlan chhuak nghal mai rawh. Thil dang engmah nghah ngai lo, i rilru siam la, i nunna turin tlan chhuak nghal rawh tunah hian. Chutah chuan enge lo thleng dawn? I nunna turin tlan chhuak rawh. Chu chu a pawimawh lutuk. Tunah hian Facebook te tin WhatsApp group thenkhat a mahni profile kan ti dawn nge DP kan ti dawn a mi a display picture an ti a mi a mahni nupui fanau te thlalak pawh dah ngam mang tawh lo va hetah private a tu nen emawni a a in contact nasa tawh tak mahse A tak takin Kohhranin kut han thlak dawn se engmah la awm chiah si lo. Amaherawh chu Pathian laka hla du tawh, chhungkaw ke lek lek tawh, zaninah hian Pathian nena inzawmna tha pawh nei hlei thawi tawh lo, sual ina Sodom khaw lama a pawh beh mek te hnenah Pathian thu i hnenah a lo thleng e, i nunna turin zaninah hian tlan chhuak rawh le. Chuan a sawi tur a tam mai. Mipa hmeichhiatna kawngah zaninah hian nula tlangval te pawh. Nia, min lo hrethiam u langin kan sawi deuh lawl lawl ang a, Kohhran chuan an la hre kher lo vang, i chhungte paw'n an hre kher lo vang. Bible, Biblical culture aia Hollywood culture mite tih dan a lawm tia inneih hmaa mipat hmeichhiatna kawnga lo inthlah dah tawh amaherawh chu nuam ti chuang lova KTP leh Kohhrana inhmang te pawh awm thei a ni. Zaninah hian i thi dawn. Khami avang khan i buai dawn. I kihhnawkah nakin a i la tang dawn. Chuvang chuan zaninah hian Krista khawngaihna a chhandam i ni tir i nih tawh kha hre reng la. Kan Pathian thu hian Thlarau Thianghlimin he rawngbawltu chak lo tak kal tlang hian i nunna turin tlan chhuak rawh. Tunah hian zuk chi tha lo te, damdawi ei chi tha lo te, i thatpui lo tur tih i hriat reng. Mahse ho e i tih laklawh. Pal zal pal pal nge ni pal lui i tum mek a maw rawh chu inthiam lohna nei reng si a i nun a awm tlat a kha. Zaninah hian i tlan chhuahsan thei tih rawn hrilh tur chein Pathianin he pulpit ah hian mi rawn tir a nih hi. I nunna turin tlan chhuak rawh, tlan chhuak rawh. A step a awm tikhan i duh tawk ang, ka kut lo en ang. A pahnihna ah chuan. I hnung lam hawi suh. Heng te hi a pawimawh lutuk, i hnung lam hawi suh. Kha kha en zui tawh suh, tih leh tum tawh suh. Kan la Lisuan tu pawh lei lehna a kut nghat a hnung lam en chu ka mi ni tlak a ni lo. A pawi asin. Engmaw? Lota nupui khan hnung lam a en hlauh. A piang thar tawh i ti ve mai ang. I dam khawchhuak thei turin Pathianin a buatsaih tawh. Dai pawnah Sodom khaw mei leh kat rum vut vut piah lamah khan Pathian khawngaihna a zarah a thleng phei tawh. Amaherawh chu hnung lam hawiin suh, hnung lam hawi suh a tih kha Lota nupui in hnung lama hawiah nge ni chikhawnah a chang ta a, a pawi lutuk. Zaninah hian hnung lam en khawvel tukverha lungleng kan awm chuan hnung lam en lo la Kalvari tlang lam hi rawn thlir leh rawh le. Chutah chuan i damna a awm tih hre nawn leh la. Zaninah hian chu chuan nangmah damna leh lungawina a pe leh dawn che a ni. Kan Pathian khawngaihna kut hi a rawn phar a, helam hi lo hawi rawh le. Tichuan i nun khan nge ni hmana i lawmna thin thlarau lawmna damna kha i chan leh theihna turin Lalpan tunin a nghak che a ni. Nunglam hawi suh. Umm. Ka kut zung tangin la enin ka hria. Kan sawi leh nge? A pathumna, Nunglam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh, heng te hi pawimawh lutuk. Kan Bible-in phaizawl a sawi reng rengin nawm chenna entirna a ni. Ka sawi nawn leh ang. Mahni peih chin tawka rawngbâwl anga lan hi phaizawl a awmna a ni. Mahni induh leh ei leh in sawi mawi chawpa ti zel Kraws pu peih lo Phaizawla ding hi an dam khaw chhuak ngai lo. Phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Tunah pawh hian hei inkhawm a awm a, a dik tak chuan mahni inah maw TV hmaah emaw tin computer hmaah emaw a nih loh pawhin mahni smartphone khawih a eng emawni hmawm zauh zauh maw maw lum vat vat e. Khatiang nena mahniin a awm te chu a nuam ang chu, amaherawh chu a nuam zawng kha a that loh avangin ei tur tam tak nei tunah hian Lalpa hmingin kan lo pung khawm a, chu chu phaizawl ni lovah tunah hian kan awm mek. Chuvang chuan unau duh tak tunah hian a thlarau lam nun chu pawh ni lovin tisa thilah pawh hian maw nawm hi kan ngei ber lo, phaizawlah hian din loh tur. Tunlai Kristian nunah hian tawrhna leh kan la Isua Krista hniak zuia eng emawni harsatna tawh hi kan no lutuk te hi a pawi a ni. Lalpan rem a tih chuan Pathian i lamah sawi ka la tum. Covid lai atanga ka thinlung a lian em em a ni. Synod Revival in Home Crusade, Life Crusade an tih khan sisawi tura min rawn ti ve pawhin free sermon a ni bawk a an tia, ka thlang ngat a ni. Lockdown lai khan chhel takin awm ro tih hi kan lo no em a ni tih te hi Mizoram Kristian nun ka thlirna ka hmuh chhuah ve pakhat a ni. Zaninah hian Phaizawl nuam kan ti lutuk a, pianthar dan thiam deuh si hian kan kal hlei thei lo niin a lang tlat. Chuvang chuan zaninah hian Phaizawlah ding suh. Zaninah pawh hian i enge ni? Pathian khawngaihna a zarah i dawm khawchhuah theihna tur leh i hlim theihna turin i thlen hunah khan i nuam tih zawngin awm mai suh. I mut i mut hma te khan i khum tlang vuanin han ṭhing ṭhi ve teh Pathian hnenah. Tichuan, tuinung lui i nunah lo luang chhuak a lo luang lut ang. Chumi tur chuan zaninah hian inbuatsaih teh. Krista pawh khan a tuarsak cheu avangin entawn tur a hnutchhiah cheu kha a hnia ka inzuina turin a pa hnena dil turin tlangah a lawn fo thin asin. Chutah chuan maw nuam ti tak ni lovin a zirtir 12 te mai ni lovin selected few la ti leh ila mi pathum Triaw ka ti mai a, Jakob-a leh Petera leh Johana te an hruai fal leh a, chuta tang pawh chuan a la kal fal leh a, khawhar takin chutah chuan a tawngtai zankhua thin tih te kha a ni asin. Rawngbawltute hi intar hriam tur te hian hreawm tawrh hi kan kan peih lo mah mah. Khawhar te hi unau duh tak te u kan ngai thei lo lutuk. Mipui hma a nung taka thusei tur hian fianrialah khawhar hun eng emaw zat hun hman a ngai tih thei hre ang u. Phaizawlah ding suh, Phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Sawi tur ka ngah lutuk, amaherawh chu a rei ang tikhan kan duh tawk ang. Nung tur a tlan chhuah danah hian Ka sawi nawn leh ang, i nuna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh, chuan a tawpah hian a pawimawh ber a awm, tlangah sawn tlan rawh. Chuti lo chuan i boral ang, eng tlangah maw an thlir thin a, Lota hian tlang lianpui a ni lawm ni a ti a huphurh kher mai. Pathian thu hril miten an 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 hrilhfiahnaah chuan heti hian an sawi thin, Tlang lianpui chu Sinai tlang dan Dan zawm tur sang em em mai mihring phak lo kha a ni. Amaherawh chu aw, saw tlang che chu ka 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 thleng thei lo vang. He tlangah hian min pawm sak mai rawh tiin chu chu tlang te tak te ni lawm ni tiin Lota chuan a dil ta a, chu chu khawngaihna Zoar tlang an ti a, chu chu heti zawng te hian an sawi teh ang. Engtinge Pu Liangkhain a tih kha? Aw tlangmawi Kalvari, miten hmusit mah se a va han tha tak. Tlang dang zawng zawng aiin kei zawng ka ngaina hle. Aw hlimna tlang, aw hmun thianghlim Pathian tisena luanna chu. Khawvel philosophy atang chuan, logical thinking atang chuan, heng Kalvari tlang chanchin kan sawi te hi amah pawlana lo sawi ang khan thuat thlak a ni. Tlang lian a ni lova, tlang te a ni a, amaherawh chu chu Krista Pathian thisen luanna chuan i damna a awm a ni tih hre nawn leh rawh. Aw ka thlarau chu tlangah chuan chhun zan in va leng fo la, i nunna tur atana i tlan chhuah khan maw? Kar khat chu ka nghei ve ta, ti satliah suh. Kalvari tlang hi tlang tlan thleng ngei ngei ang che. Chutah chuan i dam hlenna a awm a ni. Chutah chuan Pathian lungawina a awm a ni. Chutah chuan i chakna thahrui a awm a ni. Maw? Kraws thisen chuan mi chak, mi te ber pawh, mi chak lo pawh chak berah Huaisen berah a siam thei tih hla kan sak thin ang khan zaninah hian chu tlangah chuan tlan tur a ni. Aw ka tui mah mah tikhan ka duh tawk leh ang. A pawimawh lai thalaite hriat thiam zawngin han sawi lawk ka duh a. Nung tura tlan chhuah chungchangah hian thil pakhat han sawi lawk ka duh a, tunlai ka rilru lian em em chu Kristian nunah hian Lal Isua avangin thlemna hi kan hneh thei teh meuh mai. Amaherawh chu nautu zaninah hian thil pakhat kan chhinchhiah atan han sawi uar ka duh chu. Bible-ah hian Kristian nunah nung tura tlan chhuahna kawngah hian thlemna a sut a sut loh tur hi min hrilh teuh mai a ni. Chu tak chu mi tam tak ten kan Theihnghilh nge kan hre lo nge a takin kan hmang lo a kan tluk phah thin a ni. Heti hian ka ka mitthla hian a awm thin a, entir nan thlemna a lo kal a ni. Entir nan zu avanga chak lo te, mipat hmeichhiatna avanga chak lo te, sum leh pai lama chak lo te, chak lohna chi hrang hrang khan nei thei nia mihring khan tiro. Chuan kan chak lohna a ni tih kan hriat rengna thlemna kalkawngah kan lo ding a ti hian Thlemna kha tikhan a lo kal phei tul tul a, a kan zir lawk teh ang tikhan kan tlukpui thin kha a ni tih kan hria a, kan hmu reng a, a kawngah hian kan awm tlat a, a lo lum phei ti hian huphur em em hian hi kan lo ti a, a rawn phei a, a rawn hnai a, Bible in a min hrilh ang khan lo tlan chhuah mai tur hi tlan chhuak ta lo hian kan lo awm to mai a. Chuan a lo kal ta tak tak reng a, tichuan min rawn su ta chiah a, kan let ta tawp. thin a, tichuan kan upa ten camp an buatsaih leh hunah tikhanin zain chu lut ve reng reng aw kan ti leh a. Tikhan vawi tam zaninah hian Setana tactic han dai per sak a han sawi thiah sak pakhat duh ka nei chu Bible hian thlemna rualin hneh theihna peng chu a ti lo a, kan hneh thei lo vang ka tihna a ni lo zaninah hian sawi uar duh ka nei a kan beng lo dawh dik hram hram ila. Nichinah khan Korinth thawn khat bung sawm chang 13 kan kan chhiar kha in zir lawk teh ang lo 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 zir ang aw. Mihring tuar thei ang cho lo chu thlemna reng reng in chungah thleng ngai lo in awi em? A Lalpan rem a tih chuan hei hi ni dangah ka sawi dawn ka hre lo ka sawi hman ang em tunah hian a dik khi ka ti lutuk a hei a kan upa ten an beng lo chhung awng sela kum upa lam kan ni chho ve ta reng a Kristian nunah rawng te kan bawl a tikhan thil tam tak kan pal tlang ve tawh han ti ve ngial ilangin Kan thlir leh thian maw? A dik, Bible hi lo va han dik em? Kan tuar theih tawk bak thlemna reng reng hi a thleng ngai lo tih te hi a va han dik em tih hi tun hnuah hian ka hre chhuak thar a ni. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam thlenna reng reng in tuah phal lovang an ti a. Heng te hi insum theih hram hram vang pawh ni lo hian Pathian hian kan tuar theiawm tawk hi A va han hre tak e ka tia, min lo hre thiam u langin a an hming dik tak ka sawi dawn chuang lo va, hei tunlai thusawi chu a darh zel a, sawi fimkhur chu ngai deuh a. Ka ngaihtuah thin a, ka tuar theih tawk bak thlemna ka tawn awm reng reng hi ka la hre lo. Hei kan pastor senior te pawh hianin han ngaihtuah vang vang se an nih ve tho ka ring. Hei ka vanneia te han ti la tikhan Hmeichhia te pawh hian tumah min rawn complain vak tur hian awm lovin kan hria a, i lak loh vang i hmelchhe em i hmelchhe em alawm min ti nih pawhin ka amen thlap a. Mahse, tlem a i lo tha deuh a nih pawhin i tuar thei awm tawk zel kha Pathianin a pe ang che tih kha ka ngaihtuah a ni. Kan vanglai han ti ve ngel ila kan tleirawl chho lai khan hmeltha tih ve deuh mai ka nei a khawvelah hian kan inpuang teh ang zanin chu. Chu chu Blue Lagoon a thingin ti tawh awm. Changtunu Brooke Shield kha ka hmeltha tih zawng tak mai a ni ve a ni. Amaherawh chu hei Brooke Shield chu tennis star Andre Agassi-a nupui hmasa zawk kha a ni a. Film star a film kha lo chhuak a kan han kan tlangval chho kha hmuhnawm hi ka ti ve hmel kha tha ka ti ve hrim hrim a. Mahse ka ngaihtuah a. Kan tlangval lai khan Brooke Shield hian vawi khat mah hi mi rawn be lo. Chu chu tikhan ka ngaihtuah ehe ka tia tun hnuan ka ngaihtuah ta lo mawle. Brooke Shield khan mi rawn ti buai viau se la chu ka buai ve khawp ang. Amaherawh chu vawi khat mah hi mi rawn be reng reng lo mai a. Kan khua ah kan tum kan tum tawk awm te te hrang tin chhingi te ho khang kha. Dam khaw chhuahna tur atan khan ka tuar theih tawk bak kha Pathian hian thlemna mi pek awm reng reng hi ka lo hre lo tih hi helai Bible chang dik zia hi tlai khaw hnuah hian ka man a. Tin sum leh paiah pawh hian hei a crore tel vaibel chhe tel ang chi thlemna te hi ka tawng ngai lo reng reng. Kan tuar theih awm tawk te te sang hnih sang thum te hi chu tawn ve zauh chang kan nei a. Khatiang khan Pathian zawng a rinawm a ni, in tuar theih tawh bak thlemna in chungah a thlen tlai lovang tih te hi ngaihtuah teh u, a dik asin. Chuan kan sawi zel ang e aw, thlemna rualin engtinge tih kha tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk chu chu Zaninah hian i nunna turin tlan chhuak rawh. Thlemna rualin hneh theihna ki a pe ang che, hneh theihna ral thuam a pe ang che tih ai mahin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam zel ang. Zaninah hian mipat hmeichhiatna kawng a chak lo deuh in lo awm a nih chuan maw in dam khaw chhuak thei Pathian thuin a hrilh che. World Bank Road vela eng emaw khawsa thin i nih chuan World Bank Road in thlen hma ITI peng thlen hma khan chhuk daih rawh. I tlu tawh lo vang. U Kunga te in rel vel in thlen khan haw daih rawh. Thlemna rualin tlanchhuahna kawng khatah khan Setana hian min ai khirh reng reng lo tih te a min lo hrethiam teu kan upa ten an beng lo chhung awm sela frank deuh hlekin thil kan sawi teh ang. TV en a tiraw thalai duh tak film hmuh thlarau lam nun pawl vak lo te khan lo lang a ni. Tunlai chu film a changtu nu leh changtu pa hi thawk a phita an hmui te inhnawm zen a. Khatiang han hmuh te khan dik tak chuan thlarau a khar reng hi har tak a ni. Tiraw? A changtu nu leh a changtu pa thawmhnaw ha mang lova khatia an han in eng emaw vel chuan upa meuh pawh hian aw thlarau thianghlim lo kal la ti reng hi har tak mai a ni. Khati lai khan tlanchhuahna kawng kha khawiah nge awm? Upa TV te, Pastor TV te, maw KTP hruaitu cell phone te an channel kha a inang vek alawm maw a inang vek a min thlawh khum bik lo. Amaherawh chu maw an tlan chhuah thin avang alawm an lo dam tih te ka hre teh. A ni leh an tlan chhuah dawn khan engti nge tih Kohhran upa in film sexy deuh a en apiang khan automatic in an TV kha a rawn in off zel em ni? A teuh lo, off zel sel ang an TV kha a hrang ang. A buaithlak. A ni leh nu ho vawiin thleng a hlim taka la lam reng a te hi TV an en te khanin khatiang khan engti nge ni an tlan chhuah hrin? A changtu nu leh a changtu pa che eng emaw ni lai an hmuh dawn apiang khan he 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 a tha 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 lo he ha tih kha chung lam atangin a lo thleng em ni? Umm thleng bik lo ve. Anmahni zawk kha an tlan chhuak alawm. Tlan chhuahna kawng kha mawm rau mak danglam takin khi lam atangin a lo thleng hran lo. I kutah khan a awm reng. Engtin maw remote ah khan maw khatiang a awm chuan thlemna rualin tlan chhuahna hei te mai hi a har lo maw en reng lo hla khan BBC emaw Animal Planet han hmet zeuh langin maw a changtunu te kha an bo anga rul emaw sakei bak ne emaw in hau a rawn ti anga a sexy thei tawh lo hrim hrim. Sakei bak nei leh zel i hmuh sexy ni chuan i chiang lo a niang. Chu chu zaninah hian practical deuha thil sawi ka duh. Thlemna rualin Kristian kal fimkhur rawh. Nichina kan sawi ang khan en loh tur kan en a, mitmu kher chhuah ngai lovin helaiah khan tlan chhuahna kawng a awm a, a ni em? I cell phone ah pawh khan eng nge ni eng soft copy pi emaw ni thil tam tak a awm a nih chuan khatah khan maw thlarau thianghlim hnathawh danglam tak neih ngai lovin zaninah hian tlanchhuahna kawng chu di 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 delete maw eng thil tam tak kha tikhanin remove eng emaw ni kha a awm a kan ti thei vek a Kristian nunah chumi kawng chu Pathian hian a duh apiang tena an zawh turin a buatsaih a. Kawng harsa leh khirh a ni hran lo va, van kawngka kan luh theihna turin thlemna rualin kan Pathian hianin tlanchhuahna kawng a siam zel zawk a ni. Zaninah hian thil pakhat han sawi lawk duh ka nei a, chu chu a lawm kal hmasa ho te lo ropui em em na kha. Josefa kha nakinah vanram thlen huna tunah hian tlemin a chanchin hi kan rin sawi that loh deuh hlek anga min lo hrethiam se Pu Josefa hian. Potiphar-a nupui in an master bedroom-ah che sualpui a tum khan darkar khat emaw la awm leh se lang chuan kei chu a tlin bik ka ring lo. Chu taka chu nia a haw lo ang chu maw Joseph-a hian. Amaherawh chu zan ina kan thupui ang chiah a nunna turin a tlan chhuak a nih kha. Hengte hi a ropuina em em chu mihring a nia. Tlangval thisen lum lai a nia. A hriaten an sawi dan phei chuanin Ju Potiphara nupui kha a hming chu Zuleika an ti a, Bible a inziak lo va. Nu hmel tha tak a ni an ti. Mihring ve bawk a ni Josefa kha. Amaherawh chu a tlin dawn lo tih a hriat avangin a nunna turin a tlan chhuak a ni. A tlan chhuah dan lah kha pui tak a nia, a kawr leh a thawmhnaw hnut chhiah ngai khawpin a nunna turin a tlan chhuak a nih kha. Khum tlang vuanin awm reng silo e tih chi dawn emaw ni le a ti ang a, a buai buai ve ang. Kha ai chuan a tlan chhuak mai a ni, hei tak khi corruption kan tih te maw a kawngka ah kan ding rei lutuk a, Nichina ka sawi ang khan a kalkawngah kan awm rei lutuk a, chumi chuan kan Kristian nunah harsatna min siam, Pathianin a hmangaih lo bik vang che ni lovin position kan lak dik loh avangin Kristian nunah kan ram hi kan buaiin ka hria. Chuvang chuan unau duh tak teu tlan chhuah loh chuan maw tumah hian chak tawk lo tih Bible in min hriatsak avangin in nunna turin tlan chhuak rawh, thlemna i tawp pawn thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam zel ang a tih kha. A ka ka experience pakhat. Tawngtai te hian kan tlan chhuah san lo chuan tawngtai te hian unau te u awmzia nei lo hun a thleng asin. Eh, i lo ngaithla thiam ang chu maw? Tlangval pakhat ka kawm nen kan inkawm dan chanchin kan sawi ngei hre dawn chuang lo a, amah a ui chuang lo a. Tih tak takah chuan hei zu lama chak lo ve ania. Chutah a sawi ka nui ti za bawk si dik ka ti em em chu. Tih tak takah chuan kan piang thar kan han tlu leh tan. Zu kan han in te hi chu e Pungur te hlim hian kan in hleinem, kan inthlahrung ve ngawih ngawih a tawngtai lo te hian kan in ngam ang hleinem a ti. A dik hi ka ring lutuk a. Ani engtin nge tawngtai te khian a sawt lo tlat tawh a tia, engtin nge a ka tia. Ka in leh tum khat chuan chu ka inthlahrung lutuk a, kan in tur hi ka tawngtai thlap a tia lawm zu in leh dawn khan. Lalpa hei zu ka in leh dawn, zu hi i duh lo tak tak a nih chuan thil mak rawn ti la, zu no hi rawn ti keh rawh ka tia. A keh bawk si lo a ti. Mi nu chunga bawk titih tawh hnu a tawngtai hian awmzia a nei lo te ka tih phah a ni. Zaninah hian ka sawi duh chu nung tura tlan chhuah tih hi a practical lutuk. Bible-ah chu chu mi hmasa, mi thianghlim kal hmasa te khawvel an hmachhawn dan a ni. Chuvang chuan zaninah hian i nunna turin tlan chhuak rawh. Kan duh chuan Sual ina a tih buai lutuk lo hian Zion panin maw lawm takin keiin ka zui ang Zion tlang thlengin nung tura tlan chhuak khian him dam tak khian van khawpui hi kan thleng thei ang tih hi a rin theih. Chu chu kan Pathianin kalkawng min buatsaih dan a ni. Lota hnenah a dam khaw chhuah theihna turin i nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lam hawi tawh suh. Phaizawl reng reng a hian ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i bawr a lang. Zaninah hian haw u, kan nunna turin, kan thinlunga Pathianin thu a sawi ang ngei hian i tlan chhuak ang u, i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi zaninah hian a takin kan inkhawm banah naktukah kan awmna apiangah Krista tan kan rinawmna lantir turin nung turin i tlan chhuak ang u tih kha kan thuchah a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.